Awle zaninah hun tha, hun lawmawm tak min siam saktu kan Pathian Lal Isua hming fakin awm rawh se. Amen. Lal Isua fakin awm rawh se an tih mai te hianin ropui hian ka hre thar leh zual thin a tunlai chu ka thinlungah hian Hallelujah Amen kan han tih te hi a ropui hian ka hre thar em em mai a, kan ti leh ringawt mai thin a ni chang chuan a chhan leh avang a awm kher a ngai lo. Lal Isua hian chawimawi a phu em mai a, Hallelujah Amen kan ti fo thin tur a ni tih thei ka thinlungah hian a lut nasa em em thin a ni. Zaninah hian ka thinlunga lo lut pakhat chu Lawi chaw ei tura mi sawmte chungchang kha ka thinlungah chuan a lo lut hmasa deuh a. A tawpa a sawmtu inruai buatsaihtu ina a sawmna a sawi kha ka thinlunga lut lian chu a ni a. A mi sawm zawng zawng te kha an buai em mai a, ka mi sawm zawng zawng te khan tuman lawi chaw hi an ei ve lo ang a ti a ni. A ei ve kha a phal tawh lo ve reng. Nupui ka lo nei ta a, Sebawng a chutiang khatiang chuan buaina nasa tak an nei a, a sawmna ah khan rawn kal thei lo va. Tichuan a mitirh a chhiahhlawh hnenah chuan Lamlianah te, Daiah te kal chhuak la, Michhia leh pachhia te va sawm la, chung mite chu lawi chaw ei turin ka inah rawn hruai rawh, a ti a ni. Ka mi sawm ho mi pawimawh tak tak, buai tak tak, fel inti tak tak te kha chuan tuman ka chaw hi an ei ve lo vang, a ti ta ngat reng a ni. Chuvang chuan lawi chaw ei tura sawmte zingah hian ei ve tlak lo tura khawvel thila inham buai ral hi kan awm palh ang tih hi a hlauhawm khawp in ka hria a, chu chu ka thinlungah chuan a lut lian khawp mai a. Mahse chu aia zanrial tana ka thinlunga lo lut lian ta zawk a awm a, a kan sawi ri ta zuai tho a nih chu. Zanina ka thinlunga awm chu eh. Lalpa hian tute nge tihdam a duh tih hi ka thinlungah chuan a awm a ni. Chu chu sawi kan duh a. Chu chu tihdam tihah khan kan sawi tum lai tak zawka chu taksa rilru thlarau tihdam a duh mi a te kha tute nge? Eng mite hnenah hian nge Lal Isuan a ropuina puan chhuah a duh? Tute nge a tihdam thin? Tute hnenah nge a thil tih theihna a chhuah thin? Tih hi zainah ka thupui tur chu a ni a. Thil pathum eh chanchin tha ziak ami ka rawn la chhuak ang a, chung hmang chuan Pathian thu sawi kan tum dawn a ni. Tunlai chu a zanah dar 12 dar khat tih chhoh vel bawr angah hian ah ka sawi tawh thin ang khan mahni te hian ka tawngtai thin a, ka nupui fanau te chuan mu hil vek tawh a. An mut hnuah hian kan ti malh malh thin a, tichuanin chang chuan ka tawngtai tui thei em em mai a, chang chuan a tui vak chuang lova kan tih liam deuh mai mai te pawh a awm tho va. Hmanzan ka tawngtai chu ka tia kan thu a kan tawngtai chiah kha kan biakin kan biakin building luahtu te atanga tanin veng tin fang chhuak rawh ti hi lo kal ta a. Lalram hming lova hlaiin Zawl khawpui chhim leh hmar chhak leh thlangah a tiang deuh khan veng hrang hrang kha tawngtaina khan kan rawn tlawh kual ta a ni. Ka thinlunga lut lian ber chu he building a awm te atanga tanin tih kher kher kha ka thinlunga awm lian chu a nia. Helai hmunah hian Pastor a awm a, a hnuai chiah Upa James-a te an awm a, a dawt leh a farnu Sangtei te an awm a. Kohhran hmun dang atanga rawn lawikhawm lawikhawm kan ni a, veng hrang hranga awmte ai hian Lalpan a hunna hi a pawimawh ve tlat nia, he chhungkaw thumte hi tih hi ka thinlungah chuan lo lut a ni. Ka tawngtainaah chuan Pastor Quarters te, Upa James Thanghmingmuaia te in te, Farnu Sangtei kan biakin enkawltute in te hi Kohhran mi zawng zawng ten chawlhah damna an hmuhna hmun atana Lalpa nangin siam thar leh ang che ka ti a ni. Chutiang tur chuan he hmuna hi Lalpan a buatsaih duh a ni. Farnu Sangtei te, Farnu Hmingsangi te lam te hi an rawn hlim tak tak hian thenkhat lam ai chuan thlarau boruak an keng daih a nia aw mak ve deuh mai chu. Chuvang chuan helai quarters luahtu a center a awm te an ni a. Chung mite chu Lalpa tan hian an intih chak thar sauh sauh a ngai a ni tih te ka thinlungah hian lo lut kual a. Tichuanin he ta kan rawn tlawh kual ta tihian veng hrang hrang a chhungkua hi chu ka lam kim chuan ka hria a. E, chumi zan chuan ka tawngtai tui em em mai a. A chhungtin han lam chhuah chuan rinaiin a tawngtai pawh rei duh khawp mai a ti fe a ni. E tikhan ka ti ta chho zel ti chho zel a, ka theihnghilh palh te kha ah tikhan ka va kir leh a tikhan e a lam chhuah vek dawn khan rinaiin theihnghilh palh kha a lo awm a lo awl khawp mai a. Tichuanin hena pasawmte te ho te pawh Bethlehem veng thlang atang kha hitan rawn awm chho tawh a, kan lo theihnghilh deuh a, sawmte te ah te ka kir leh tikhan a ka zin kual ka zin kual a, ami zan chuan a lawmawm khawp in ka hria a. Pathian Thlarauin Kohhran ho te min kan nawn leh ang. Lalpan a thlarauin min chawi kang leh ang tih te hi ka thinlungah chuan a awm nasa em em a. Tin, ka thinlungah hian awm reng thin a chu. Eh, Lalpa biakbuk thianghlimah kan han kal a. Hei, ka sawi fo thin a, ka sawi nawn lo thei thin lo va. Purintea te hla thlang tura an rawn ding te hi kan en vang vang thin a, a khup an vuan a. An rawn ti deuh ṭak, an rawn ter chhuak deuh ṭak tawh ṭhin lai te ka hmu a. Chung mite chuan Lal Isua an fak ning lo lai hmel ka hmuh te hian ka lam tur a ni tih hi keimah chuanin min chakna hi min pe nawn awn awn ṭhin. Upa Insthanhlira te A, heng ho zawng zawng te a upa hmachhuan a, kan Kohhran chairman a rawn mu lut tawp thin te pawh hian mi chawi khang tho tho. A chhan chu thlarau miten helaiah boruak kan neih hian a thinlung hian chhe te mah hian ih eng nge ni a dip lo reng reng amah hian a leng vek mai lai te hi ka hmuh te hian ka thinlung hi A chang chuan ka hnuk te hi a ulh a, a chang chuan ka tap leh thin a, a chang chuan ka mittui te a tla thin a. An ni avang hian Lal Isua chawimawi hi ka bat a ni, ka tih tur a ni tih hi keimahah chuan challenge min pe a. A lo kal nawn mawlh mawlh thin a, chuvang chuan Lalpa faka lam hi ka tih tur a ni, Lalpa rawngbâwl hi ka tih tur a ni tih te hi ka thinlungah chuan heng mite hian chona thar min pe fo thin a ni. Church Board Committee hi kan nei fo a, tantute, thuhriltute, mawhphurhna hrang hrang nei hi kan list dul mai a ni. Kum hnih kum thum chhung pawh vawi khat a hmang chuang miah lo thei an awm a, eh an hming te hi kan thai chhe ve tawh mai dawn emi em maw ni le kan ti a, chang hi chuan Kohhran Secretary a ruattu ni pawh buaithlak bawk kan ti a, Upa Istanhlira te kan senior te an rawn ding a. Tih theih hun an la nei ang. An hming hi Elisa hian la chuang ve rawh se. An han tih hi a ril in ka hria a ni. A thuk hian ka hre lutuk a ni. Kohhran mite rilru tih hliam te an hlau ngawih ngawih a. Hetah hian Kohhran miten damna hmu se la, keimahni ah hian ei tur hmu se la an duh thin hian ka hria a. Chutia Kohhran an hmangaih tlat avang chuan Upper Republic Kohhran ah hian Lalpa hian a khawn var hi a rawn dah ve duh a, Thlarau Thianghlim hi a dah A dah phalna hmunah a la chang ve a ni. Chuvang chuan chutiang inhmangaihna nun te chu nei thar turin zan inain Kohhran hote inbuatsaih thar leh ila. Anmahniah hian kan rawngbawltute kan Church Board ah te hian in elrelna te, in itsikna te, inthikna te a awm ve ngai lo. E, Lalpa hmangaihna in kan luang za thin a. Church Board Committee kan han zawh rual te hian kan Chairman te hian Kan zavai in kut insuih rual in insuih kual vek ila, Kohhran hote tan i tawngtai thin ang u an han ti te hi a ropuiin ka hria a, kut insuih pat te hian Lalpa hnenah Kohhran mite hi kan hlan thin a, Kohhran mite hian damna famkim an lo neih theihna turin thlarau lam chaw an lo ei theihna tur atana i tawngtai sak thin ang u an han ti te hi a ropuiin ka hre thin a, chungte chu ka thinlungah hian a thar hian a lo lut nawn awn awn fo thin a ni. Chutiang an hmangaihna nun ropui taka te chu a ropuiin ka hria zainah pawh hian an sawi chhuak chak leh a ni. Pathian thu ka chhiar anga tichuan farnu lam hmangaih i zai turin sawm dawn a. A mawi ber ti hian a ni maw a thupui kha. E farnu ma venin thlarau lam ram atanga a rawn hmuh sak a kha hmuh sa a awm si a ka ti a chu chu e sa turin kan sawm dawn a ni. Le Chanchin Tha Johana ziak Bungriat ka duh lai te hi ka chhiar mai ang a story hi chu ka sawi tel mai dawn nia. Chanchin Tha Johana ziak Bungriat chang sawmah ka chhiar ang. 11 nen. Tin, Isua chu a tho va, a hnenah, Hmeichhia, khawiah nge an awm tak? Tuman thiam loh an chantir na che nge? a ti a. Tin ani chuan, Lalpa, tu man mi chantir lo ve, a ti a. Tin Isuan, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la tun hnuah tisual leh tawh suh, a ti a. Kan thuchhiar Lalpan kan za atan mal sawm rawh se. Amen. Kan ah story kha kan sawi lawk anga ka chhiar loh chin a kha. Uire lai an man Lal Isua thiam loh chantirna turin intithei takin mi fel leh mi ropui rual te mi tha tak tak te an lo pung khawm a. Lal Isua hmaah chu uire nu chu misual nu chu an rawn kai a, an rawn chaih phei a khawlaiah. Tichuan, Mosia danah chuan heng hi lunga den hlum ngei ngei tur a ni an rawn ti a. Lal Isua'n engtin nge a tih dawn tih kha an hre chak a ni. Eh, kha misual nu hei hla te pawh an lo phuah a. Pathian hmangaihna i hriat duh chuan eh, uire nu kha, misual nu kha va zawt la, Pathian hmangaihna chanchin dik tak a lo hrilh ang che tih hla te pawh a awm kha maw an sa a. Chu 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 uire nu chu dawn den hlum ngei ngei tur a ni. Tin, chu uire nu chuan amah hian khawvel thilah leh Lalpa hmaah pawh khan thiam thu sawi tur pakhat mah a nei lo, a tlawm em em a ni. Amah rawn a rawn chaih pheitu hmusit taka rawn kaitute lakah pawh khan thiam thu sawi tur a nei chuang lo va. Van leh khawvel Lalber Lal Isua hmaah phei ka chuan sawi tur engmah a nei lo. Chu misual nu-a chu tichuan an rawn hruai ta a, E, engtin nge i tih dawn an rawn ti a, an rawn zawt ta a ni. Denhlum tura kha a ni ta a, denhlum chakin an rawn kal a ni. Tichuan Lal Isua chuan vaivutah a kutin an thai a, a boruak te kha a rit dawn hian ka hria a ni. Khami mi tha tak tak rawn pungkhawm ut ut mai karah Lal Isua an ding anga, a karah khanin thiam thusawi tur reng reng nei lo uire nu misual nu-a kha an Leiah khan an ṭhing ṭhi rawp a maw a ni bawk anga, a thu sawp ngiaih pawh a ni mai thei bawk a. Tichuan Lal Isua chuan Vaivutah chuan a kutin a kut zungin an thai ta a. Sual nei lo apiangin deng hmasa rawh se, deng hmasa rawh u an ti ta a. Tichuan an in en an in en a, Sual nei lo kha chuan lo awm lo a ni ang. E, pakhat khatin tin hetah hian an zawh sek sek avangin te a ti kher kher a nia. I den hlum an chak tawh lutuk a, Lal Isua kha tih mual pawh an chak tawh lutuk kha anmahni ah khan thiam, thiam hlang ni hian an inhria a. Tichuan Lal Isua kha an rawn challenge a ni. Mahse, Lal Isua'n a point takah an sawi ta a. Tichuan an kal bo zo ta a ni tih kan hria a. Chumi hnu chiah e, chu Uire nu leh Lal Isua an inbiakna chu a ni. Tu khawiah nge an awm tak an ti a, tu man thiam loh an chantir na che nge an ti a, aw tu man thiam loh min chantir lo, kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la tun hnuah tisual leh tawh suh an tih lai hi a thuk riauin ka hria a. Chu chu Lal Isua'n tanpui a duh tlat, miten misuala an ngaih, denhlum tlaka an ngaih, engmah chhuan tur nei lo va kha Lal Isua chuan chhandam a duh tlat mai a ni, tihdam a duh tlat, a hnena hruai thlen a duh tlat a ni. A, chu thu hmang chuan zan inah hian sermon pathum tawi te te kan sawi kan tum dawn a ni. Le farnu lam hmangaih i zai turin rawn inbuatsaih sel a, a rawn chhuah mek laiin kan sawi nawn leh anga hei Pastor Siamte te pawh an lo la hre kim lo mai thei a, a nu leh a pa chan tawh a, a unaute pahnih, unau pathum an ni a, unaute pahnih in an thihsan tawh a, tin a pasal a sun tawh bawk a. A fate pawh a kiangah an awm hlei theih an awm lo bawk a, tin eh an in leh lo te pawh khawvel thilah ti mai teh ang, sualna thil dang te avangin a chan thaw thang bawk a ni. A chan theih tur zawng zawng hi la hmai hian a chan fai vek. Kan tawh ni ve ta se langin kan dam zawh ka ring mang lo, kan in awhhlum ve daih duh hial ka ring. Chutiang khawpa harsatna namen loin a tihbuaina karah Lal Isua'n Chung e sual sit Setanana a beihna zawng zawng, a chhungte zawng zawng a laksak a, sual i sualin a beihna ta chu bei let ve turin, hneh let ve turin tun hunah hian fanu lal hmangaih hi Lalpan a chawi kang ta mek a ni. Amah, anmahni chhungkua rap bettu zawng zawng, tichhetu zawng zawng hi a la rap bet let ve dawn a ni. Zaninah hian Lalpan a chawi kang ang. Tunah Pathianin Thlarau lam atanga fanu Mavianin lo thlansak tawh sa kha Lal Isua chawimawi nan, Lal Isua fak nan sa turin kan lo sawm e. Zainah chuan ka han sawi duh chu Uire nu leh hmeichhe thiput kum 11 zet lo put tawh in Lal Isua hnen ata damna a chan thu leh Bethesda dil phone bawk kha ka sawi leh duh a ni. Chumi pathum te chu zanin atanah hian ka thinlungah a lo lut lian a, chumi pathum chu sawi turin ka inbuatsaih a ni. Lal Isua'n eng ang mite nge tihdam a duh a, tute hnenah nge a thil tih theihna hi puan chhuah a duh a, tute nge ngaihdam a duh, tute tute hnenah nge a ropuina, a thil tih theihna, a chakna leh amah atanga chhuak tura kha a thil tih theihna te kha tih chhuah a duh tih te kha ka thinlungah chuan zawhna a lo lut nasa khawp mai a. Hei, Va Republic Kohhran ho te pawh Lalpan min buatsaih mek zel a ti hian min buatsaih chho zel dawn. Ka sawi tawh thin ang khan mi chi hrang hrang a mi inang lo tak tak mai kan lo awm khawm a. E, kan mizia te, kan awm dan te a sawi dawn ila a a nuihzat thlak zawng pawhin sawi tur tam tak a awm thei ang a. A, tin chuti zawng lo pawhin a khawvel thil ropuina zawng pawhin sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm ang a, thlarau ram atang pawhin sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm ang. E, tin kan thil tih duh zawng leh kan ngainat zawng te pawh han sawi dawn ila a in ang lo em em a ni. Church Board Committee kan han thukhawm te pawh hi kan in ang lo nasa hian ka hria mahni ka sawi fiam thu ang khan kan talent dawn leh keimahni a awm te pawh a in ang lo lutuk a ni. Upa James-a te pawh kan fiam kan fiam hlut thin kha. Tunlai phei chu i rau lo ropui se i van ngaih i van ngaih awm loh tak te hi kan tia a nui zun zun thin a, khatiang te kan inti bawrh bawrh thin a. Chutiang chuan mi ze chi hrang hrang mai a te helai hmunah hian kan lo kal khawm a. Chungte chu thlarauin Lalpan min han chawi kang a, kan hnenah Lalpa a nun inpuang thin te hi a ropui hianin ka hria a ni. Tichuan, zaina ka sawi duh chu eh uire lai man ha tikhan ka sawi zo deuh der a, engvangin nge uire nu a kha Lal Isua'n chhandam a duh tlat tih laia kha zaina kan zawhna tur chu a ni ta a ni. Kan chhan eh sawifiah kan tum tur leh hriatfiah kan tum tura chu a lo ni dawn ta a. Kha uire nu khan Amah a ui reh lai ngei rawn mantu mi fel tak tak te bulah khan thiam thu sawi tur pakhat mah a nei lo va. Tin, van leh khawvel Lalber Lal Isua Krista ke bulah phei ka chuan engmah sawi tur a nei lo, thi turin amah kha a lo kal tawp a ni. Mahse chu nu chu nuah chuan Lal Isua'n a ropuina puan chhuah a duh tlat a, engvangin nge puan chhuah a duh kan tih chuan amah a ral tur zawng zawng a kha a ral vek a ni. Chu chu Lal Isua in puan chhuah a duh chhan chu a ni ta a ni. Amah khan thiam thu reng reng sawi tur a nei tawh lo. Mipuite hmaah pawh thiam thu sawi tur a nei lo. Lal Isua Krista hmaah pawh thiam thu sawi tur a nei lo. Amah kha thi turin, thiam loh chang turin a rawn inpeih sa tawp a ni. Mahse chu nu khawngaihthlak tak mi zawng zawngin misual tia an dem a chu. Eh, amah a tlawm ral vek avangin Lal Isua chuan tuman thiam loh an chantir na che nge an ti a, aw thiam loh tuman min chantir lo, kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la tun hnuah tisual leh tawh suh a ti. A tana pawimawh chu tihsual leh tawh loh kha a ni mai. Vawiinah hian thil sual tam tak kan lo ti tawh mai thei a, Lal Isua hmaa pho lan tlak loh tam tak kan lo nei tawh a ni mai thei a. Mahse Lal Isua hmaah hian tlawmna puan sinin Lal Isua hnenah hian vaivutah tluin a hmaah va chhing thui ila, Lal Isua chuan min lo pawm ang a, Kal la tisual leh tawh suh tih mai te kha kan chan tur chu lo ni ta mai a ni. Kan tihsual leh tawh lo kha Lal Isua'n a duh ber. Kan thil tih zawng zawng a te chu mite chuan min hriat sak mah se Lal Isua chuan a lam kan hawi nia min lo theihnghilh sak nghal a, engmah awm lo angin min lo thai bo sak thin a ni. E hla pakhat han sawi leh ta lawk ila Zarmawi hla. Ka sualna zawng zawng te hi miten hre reng thin mah se, nang erawh chuan i theihnghilh si tih a rawn phuah chhuahna hi han sawi nawn leh lawk ka chak deuh a, e, he uire nu nen hian a inhmeh riauin ka hria a. E, tun hma chuanin drugs addict leh damdawi khawih thin a ni a, khatiang a sual a tluh khatiang reng reng a awm thin kha a ni an ti a. Tichuan a rawn pian thar ve pawhin a da leh mai thin a tikhan a tlukna ngai bawk a, a tlu leh thin a. Tuna a hnuhnung bera a pian tharna tak tak pawh kha a rawngbawlpui te leh pastor te leh upa te leh khatiang pawn an awih tawh lo a ni, an ringhlel tawh a ni. Tichuan. A tuina ber chu rimawi leh zai a ni a, Zaipawlah te pawh han tel ve a chak a, Zaipawlah te pawh khan an han la lut ve dawn uai uai a, mahse an hnawlna chhana chu lo tel ta se, nakinah ruihhlo bawi a lo tu leh ta se langin eh min ti mualphotu, kan Zaipawl min ti mualphotu a ni mai ang tih avang khan an la ngam ta lo a ni. Chumi ah chiah chuan a hnenah thu a lo thleng ta a. Kan rawngbawlpui te ngei pawh te ngei ngei pawh hian sual ata hawi kir nia kan inhriat pawh hian min lo pawm thei miah lo mai nih chu. Mahse, Lalpa erawh chuan nang erawh chuan min theihnghilh sak nghal vek a ni, ka sualna zawng zawng te hi nang erawh chuan min theihnghilh sak thin a, i lam ka lo hawi rual rualin mite chuan min hriat reng sak thin mahsela nang erawh chuan min theihnghilh sak si tiin a rawn phuah chhuak ta a ni. Tun hunah hian Lal Isua hnenah kan inlam hle chuan, Lalpa hnen kan hawi chuan, Lalpa hnenah kan tluk luh chuan, Lalpan kan thil tih sual leh kan sualna zawng zawng te hi chawp leh chilhin min ngaidam nghal a, anina min duhsaka chu kal tih sual leh tawh loh kha a ni mai a ni. Chuvang chuan kan sual zawng zawng te kha chu min thai bosak nghal thin. Kha kha number one ah kan sawi duh a. Pahnihna chuan. E, ka chhiar tawh kher lo vang a, hmeichhia kum sawm leh kum hnih lai thipu tawh a neih zawng zawng doctor te hnenah a khawh ral vek tawh a ti a ni. Chu nu chuan Lal Isua a lo kal a ni tih a hriat khan a beisei chhun chu an tlem zia chu leh a rinna chak si zia chu a puan hmawr te chauh pawh va dek ila ka dam ang a ti a nih chu. A puan hmawr chauh pawh dek ila ka dam ang a ti. A ropui ania. Tichuan mipui zi nuai nuai karah khan inthlahrung takin tin hmeichhia thiput khatiang reh thei lo kha miten awm an ni. Mi Juda te danah e mi zing awm chi an ni lo a ni. Mi thinhrik an ni a. Tichuan e a va kal ta a mipui karah chuan insum zo lovin a puan hmawr te chauh pawh dek ila ka dam ang tiin a puan hmawr a va dek ta a. Chuti rual chiah chuan Lal Isua'n tunge mi dek a ti thei nghal a ni. Khalai boruakah khan han ngaihtuah u langin maw mipui zi nuk nuk karah khan. Tichuan a zirtirte chuan mipui tam tak an lo kal a, miin an nek huai huai che a, e. A rawn ti a. Mahse, Lal Isua chuan, Keimah atangin ka thil tih theihna a chhuak lai hi ka hre tlat a ni, a ti a ni. Amah beisei rawn pantu, beisei taka rinna zawng zawng nena rawn pantu hnenah kan Lal Isua thil tih theihna hi a chhuak lo thei lo a ni. Kha khan a rawn pan dawn tih a hre bik chuang lo. Mahse, a hriat loh karah rinna leh beiseina nena amah pantute hnenah chuan Lal Isua hi kan lam hawiin rawn awm loin lang mahse a thil tih theihna hi a lo chhuak tho tho thin a ni. Chuvang chuan Lal Isua hi beiseina nena pantute hnenah hian a thil tih theihna a puang chhuak thin a, a ropuina a puang chhuak thin. Zainah pawh hian Upper Republic Kohhran member te pawh hian Lal Isua hi kan pan a, rinna leh beiseina nena kan pan tlat chuan a thil tih theihna hi keimahni ah a lo chhuak ang a, ropuina malsawmna, thlarau malsawmna leh damna, taksa rilru thlarau damna kan chang dawn a ni tih hi heta tang hian kan zir chhuak theiin ka hria, chu chu kan sawi duh pahnihna a ni a, a pathumna leh a hnung ber tur chuan ka thusawi chu a tawp mai dawn a ni. Thu sawi thiam ang deuh tui te in deuh khalh khalh ila chuanin sawi te pawh tha dik a tha deuh bik tur a ngai ila a pathumna ka thinlung a lut lian em chu hman inrin zan khan ka sawi zuk tawh a Bethesda dil phone bawk kha ka thinlungah chuan a lo lut leh a ni. Bethesda dil phone a kum 38 zet mai dam lo eh hulhliap a lo awm ve kha eh Lal Isua'n tihdam i duh em a tih khan aw dam ka duh e tih mai tur a nia ni na takah chuan mahse a lo nghak rei tawh lutuk a eh a tin a rilru hi a beidawng ve tawh a a rilru te pawh a vui ve deuh a niang tui a lo phone in Dil a mi dahtu ka nei ve lo a ti kher kher lai kha ka thinlungah chuan lut lian a ni. Dil a dahtu a nei ve tlat lo. Chuvang chuan eh Bethesda dil hi helaiah hian Lal Isua'n min chawh phul sak thin a, a rawn phone thin a. Helai hmunah hian mi tam tak ten damna an lo chang tawh a, an la chang zel dawn bawk a. He Bethesda dil phone ah hian dah luh tur kan nei a ni tih lai hi ka sawi nawn leh duh lai chu a ni. Tin khatiang taka rei tak kum 38 zet pawh beidawng lova lo nghak fan fan tu hnenah khan Lal Isua a inpuang duh bawk. Chungte chu kan sawi nawn leh duh a ni. Lal Isua hi ring tlat chung leh beisei tlat chunga kan nghah tang tang chuan a tawpah chuan Lal Isua ropuina, Lal Isua thil tih theihna Pathian thlarau malsawmna hi kan la dawng ngei ngei dawn a ni. Chutah chuan entawn tur ropui tak kha dam lovah khan kan nei. Tin, ka rilruin a tum lian ber zawk a chu, E, lamlianah te, daiah te chhuak la, lawi chaw ei turin mite rawn sawm khawm rawh tih lai pawh kha thinlungah chuan a awm tho tho. Bethesda dil phone ah khan damna kim kan chan theihna turin kan mite zingah hian hla deuha la awm rih te chung zawng zawng te chu ti hian kan hruai khawm zel ang a. Helai hmunah hian Bethesda dil a lo phone ang a, kan zavaia damna kan chan hi Lal Isua'n min project sak chu ni. Chutiang tur chuan Kohhran hote kan inbuatsaih thar leh a tulin ka hria a. Nangmahah khan rilru hahna te, harsatna te, problem lian tak te, rilru nguina leh lungngaihna te pawh i nei thin a ni maithei. Mahse, Biakbuk Thianghlimah hian lo kal la, Lal Isua hnena ta damna famkim kan chang zel dawn a ni. Tirhkohmarin a hlaiin Lungngaihna mittui sur chunga i maichama ka lo kalin lungawina leh damna min pe, a ti. Lalpa maichamah hian kan lungngaihna te, kan harsatna te kan tluk luhpui chuan Lalpan damna min pe leh dawn. Farnu hmai te pawh rit phur rit tak nei mah se chu chuan delh rit thin mah se, He mi hmunah hian Lalpa Maichamah hian kan kal anga Lalpan damna min lo pe zel dawn a ni. Chutiang chuan kan zavai mai hian Lalpan min tihdam vek a tum. Kan harsatna te, kan buaina te, kan lungngaihna te, kan manganna te hi mihring thilah hian solve kan tum ve thin a. Mahse chutah chuan kan tan damna a awm lo. Lal Isua chauh hi kan tan damna a ni. Lal Isua Maichamah hian kan kal anga Lal Isuan damna famkim min pe zel dawn a ni. Keipawh ka lungngaih chang te, Ka rilru hah chang ten chutiang hun chu ka nei ve fo thin a, a chang chuan khawvel thilah hian beidawn rum rum chang te pawh ka nei thin a, he maicham ah hian tumah hriatpui lova ka luh chang a awm thin a, helai hmunah te hian ka bawhkhup chang te a awm a, a chang chuan ka ṭhingṭhit chang te a awm thin a, chutianga Lalpa ka pan chuan helai hmunah hian Lalpan tuihna thar min lo pe thin a, a tharavin min lo chawi kang leh thin. Ka nun ram chak lo leh harsatna te pawh hi Lalpan min lo silfai sak leh a, Tuihna thar min rawn pe leh thin a ni. He maicham kan hlan lai khan ka sawi nawn leh ang a tawp nana he biakbuk thianghlim hi tuman an hawng ve lo ka tih thin kha ribbon chep chat a hawn a ni ve lo hei hi. Lalpa biakbuk thianghlim hi e kan lawi lut a, helai hmunah hian Lalpa chenna ni turin kan hlan a, Upa Thanhlira te hei kan senior ho te hian tawngtaina an hlan a, he mi hmunah hian Solomona temple an hlan ang mai khan he mi hmunah hian Nangmah miten an harsatna te, an manganna te, an lungngaihna te an rawn tlukpui chuan van atangin lo ngaithla la, nangin lo lo chhang thin ang che tiin he hmun hi Lalpa tanah kan hlan thianghlim tawh a ni. Chungah chuan kan lungngaihna, kan harsatna, kan manganna zawng zawng, kan fate avang kan rit phurh te, a kan u leh naute avang kan rit phurh te, khawvel thilina min delh tihna avanga kan rilru hahna te, taksa bawrhsawmna leh harsatna chi hrang hrang damlohna ten min tlak buakna avanga kan rilru hahna zawng zawng te pawh hi helai hmunah hian damna famkim a awm a ni. Hemi hmunah hian kan kal anga, Lalpan damna min pe anga, kan zavai hian a pa Republic Kohhran te min ti dam anga, Lalpa hnenah hian chatuana chawl turin kan haw vek dawn a ni. Chuvang chuan i lungngaihna, i harsatna, i manganna te kha khawvel thilah solve tum lovin khawvel thilah hian tan damna a awm lo. Lal Isua hnen hi rawn panpui la, Lal Isua hnenah hian rawn tlu lut la, Lal Isua hian damna famkim a awm a ni. Chumi programme-a chu tunah hian a kal chho mek zel a, a la kal zel dawn bawk a. Chumi Lalpa programme-a chu zik tluak taka kal theihna turin, kan theihna zawn theuhah Lalpa hnaih turin i inbuatsaih ang u tiin kan insawm duh a ni e. He kan thu han sawi te Lalpan kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Amen.